Clear tu te chebele vekule hole tun roma chuan kum sang ni som ni pakhata han ti chua chasing ti chu kan clear ho vele donani he film hi tamil tronga si mania a budget le sum lau le ro zong ka mu zo ta hau lo mai eng poni se a film lama lu tran ngal mayang o indiram chim lama khop william z mai halo langa mi se thren kat hi exeran lo la hun pakhata tang hian arun chuak meka choti lai chuan misual pakhat hian sar lo chuak ani haron ti chuta chunu chu kara hian misual thren kat hian alo no lu ngal mol maya ani chuan tran pui tu au roya ma se tu ma chuan au rian thresilo ani ho chuan trak tam tok din na hian an hroya vanei thla takin an ma chuan bolero haron ding tatlat mai chunu chu tu dang ni loin athira lakshmi ania Lakshmi chuan misual te chu aum zia ombor soi luang khopa aum taka chuan misual te po zamo phelhop lop khopin an tlan chia IPS nura chuanom set mai chuan misual te chu aum trio ta veka chumi nuwa chuan Lakshmi chuan mei chia chu ha chan chuak thei ta ne chunu chu police officer fanu ania Lakshmi chuan an pu te hena chuan afanu chu lim takin a thlen sakta an pu hena chuan Lakshmi chuan melma nei le nei lo te hazota engtizia afanu chu rubo tumai nge an ni ti chu ha hriat du ni ma se an pu chuan melma nei o ma hriat lo thu asoya police department a thok an nia tu te mo chu ti lung oi lo po alo nei ve nge chuan a ring ma se tunge han pu faktur hrebik lo ani Lakshmi chu IPS ni in Police Training Center a athoka chulai chuan anaute ho chu training a petrina meche felle fing tak in fit tak mayania anaute point athuan oi hle training instructor hani na angin anaute ho chu thutam taka zot via anaute zinga rin tlak tur le rin tla lo tur te po chu ani chuan a rebel mani atnuwa chuan an ho tu pa khan Lakshmi chu ha ko falta chita chuan afanu kidnap tu te chung chang chu ha soi puya afanu kidnap tu te zinga anrin hlel chu sumdong lian zet mayania ma se fin na mumal tak an nei theilowa chuwang chuan an man mai theilo ti Lakshmi ne na chuan a hrila chumi tilaka chuan phubalak ve nge chu ani po chuan hadu ema chuwang chuan Lakshmi chu a ko fala lo ni Lakshmi ne na chuan police an ni na nga malak chu arem chi lo ti a hrila chuwang chuan police ni na ang lovin aruga na thok turin Lakshmi chu adu thu harilta Lakshmi po chuan kanal te kalo buat senga ma kalo la donia tin an ho tu pa chu thatakin na chang ve mai khatian kidnap awang khan afanu chuan dirulama harsat na nasataka tok ti te hasoya anupui poin chiangkon lo na hane pha ta ni na soibok chuwang chuan chumi telaka phubala tur chuan Lakshmi chu aduani Lakshmi po chuan ma kalo la nge tin chumi nurei lo te chuan anaute pali chu ako khom ta chung amirin tak pali te chu meichia pani suati le sandia baka roki le kundan te hani anni ho chu training na anti thada wangin Lakshmi chuan anwe thok tur chuan adua ti tur te hasil fia boka chumi nu chuan an kalta ma se roki chu aron let lea an ho tunu hena chuan engwanga ama chu thlang nge ani zota an ho tunu chuan I thawe maya police ang lowa na tho kan du ni tin ani chu halo changa roki po aza mel hle chumit nuwa chuan misual pakhat aragu kan hmuwa ani chuan lawyer pakhat chu lo wawin officer pakhat chu halo vitlum meka chu lawyer chuan mia tha hlim hlolawangin ragu chu allau khermai ngai damalo dil chung maya anaute ho hena ragu chuan chumi te chu labo turin natia ragu chuan tual thathin ma sela tu ma chuan ani chu an ma chon ngam lawani achan po ragu chu anun rong maya misual inhlun zom puyanga boxia bodyguard hoin ani chu an veng reng boxi nen midang te chuan an ti nangam hau lo mai ragu chuan chung lai vera chuan nuama tol hani ber maya tuna po hian mei se pakhat chu pongsual tumin apan le mega chunu chuan a hlau kermai ama chu ti chelo ram turin nangena ngai dama dil loma khongai adila ma se ragu chuan khongai atum der lo akia te chu von sak ma sela
ragu chuan a poisa lo hle ragu hian midang hnena poisa ha puk tir thina chutiang ani wang chuan a poisa puk tu te chuan ani chuan hlau em thin a poisa puk tu te fa te chu an bo fowa tunami po hi a poisa puk tu te fanu ani chunu chuan khongai dil lom ma sela ragu chuan a khongai du haulo ti chuan khuma chuan anam tlun noka chumi nuwa chuan amita damdoi a far sakta chu amita adamdoi thlor chuan chu nuam dan chu hati danglam ta vek mai chumi nuwa chuan ragu chu chunu chuwa chuan moilo takin ache chunjom ta video in alala vek zuile ngau lelama chuan Lakshmi le anaute ho chuan ragu chungchang chu hanlo soya Lakshmi chuan ragu chu mi poisa puk tir thin ani thu halo soya mi hausa tak ten a poisa han puk sak thina wangin ani chu an hlau hle mai ti te ha soiboka officer lian tak te chu alam trang an nia minister thlengin ani chuan a thurwal pui thin ani a hausak ema wangin chung lai vela chuan thubuai alaka chuan thelu ani ngailowa ama wang hian meiche tam tak an bo to thina chung a poisa puk tu te fanu te chu ani chuan arubo thin ni nan ngaya ma se fin fiana an nei thei si lo ani chutianga fin fiana mumal tak an nei thei si lo wang chuan ragu chu lina har ema Lakshmi chuan ragu a hlin thei nge na turin fin fiana mumal tak nei atum tlata anau te ho chu a ko khom ta ani ti chuan ragu a chuan in chu a chu santa chumi hun rem chang chu in Lakshmi chuan anau te chu in alu dru tur chuan ati ta ni Swati chuan inventu chu halo be boya chutia inventu pa alo biak boy lai chuan Lakshmi le sandia te chu in chua chuan an lu drua Rocky le kundan te chuan ragu te ho chu an lo zui ve boka an chil turin perek an lo da tlar tuar mai an kalna tura perek an lo da wangin ragu te chuan na motor ke chu apang chara chulai chuan hunang mo chen an man pha ta ne chutian lo din lai chuan Lakshmi le sandia te chu raguina chuan an lo luta in chuan dap vel lai chuan raguin thiar chu mi pakhat hian alo bei thuta sa lumatuma ma se ragu chu alo in veng thei chupa chu anau te chu zui turina tia tunge ni tina zota anau te ho chuan ama a meiche pakhat alo ti buai to thin chumi unau pa chu ani thu an lo shel ragu te tlan le ta chu Rocky te chu nan lo zuya chuti line Lakshmi le sandia te chu in chunga chuan an lo lava kual zel Rocky te chuan ragu chu an lo zui zela jima hin an zui lutta jima chuan ragu chuan video halo clear meka chutia video ha clear lai chuan a khosa zia chu Rocky chuan video in alo la ve char bok chumi hurei lo te a chuan ragu chu mi pakhat hian aron bia chupa chu Malaysia a hanjin jok ti an biak na taina hriat thea chupa hnuaya chuan ragu chu a thok ni poina lang ragu chuan poisa tam tham zet mai chu chupa hnen atang chuan a puka chupa chuan ragu hnen a chuan poisa te chu apek thelo te hazor boka ragu chuan tundin hmuna ala nei lo thu te soin poisa apuk tir te chuan an la pek thelo wangin chupa chu poisa ala pe thei big lo ani ti chuan ragu le chupa chu anin nial thin rim ta chulai tang chuan thin rim zatin ragu chu a chuak tau ta bur mai ne Lakshmi te chuan raguan meiche pakhata pon sul na khum kha han lo muwa chulaya meiche thil tam tak te chu an lo koleka fin fiana tan atling tok donem ti an ngai tua khuma mi thlor lo chu muin Lakshmi chuan en uluk hle Swati chuan ragu te ron thin to thu haron trila ani ho po chu ron thlang thoi turina hril ragu chu security guard chuan meiche pakhatin a chan reng thu halo hrila chuta chuan ragu chuan Swati chu halo muve reng mai hi lo ni ti chuan omna hmun tur lam chu han thleng khom ta an hlau thon zia te han soya chumi hnuwa chuan kundan chuan ragu a an chui zui dan chu Lakshmi hena chuan aron soya Rocky phone chu TV a chuan an play ta ni ragu video en kha han va en chianga chuta chuan ragu chuan meiche pakhata pon su lai chu han va muta chuthil chu Rocky chuan adu lo hlea meiche pani te chu heng te chu porn ani hi ti lo en ve tin hau hloi mai ragu phone atang chuan chung thil chu han lak chuangai dona
chumin nuwa chuan ragu chuan thingpui dawr pakhata hian a poisa batu te chu halo mua chulaya chuan suati kha ron kal ve bokin ragu churon biaka tuma ragu chuan a hma a inbula lokal to khani ti hrechiang chulaya chuan suati chuan minglem iron invoin nu chamchon nei na tanga ron kalani thu ron soya ragu chu ron biak boi vela tumani ber chutia ragu a halo biak boi lai chuan Rocky Khan in tur chu an hnena chuan ron sema chutia in tur ron sempa chuan ragu a phone chu phone tangin an thlak zau mai chuthil chu a matanga an tum lok tonia ragu phone atang chuan video kha lak chuan tum kan ti to kha Rocky chuan phone alak chu sandia chu pe a suati in ragu a biak boi lain sandia chuan phone chu Lakshmi hena chuan pein Lakshmi chuan a phone a video om te chu haloin thon ve boka chuti a phone atanga video te han ruk mek lai chuan ragu a nau pakhat chuan ragu hena chuan tuemo chuan biak adu thu a hrila ragu chuan a phone chu amel run runa man tumang ti chu han hlau hle chuti hlau thong takan om lai chuan Rocky chuan kundan chu atlo papa kundan po chu phone ron kengin ragu dokan lama chuan ron kala chulaya chuan ragu phone le an phone pakhat jok chu hain thleng le ta nei chutia kundanan an dokan aron bo wang chuan Rocky chuan kundan chu hana hau velin a han shok chem chema ma se phone an thleng du wanga chutianga che chu han reng si ragu chuan suati chu biak boi le shra matuma ma se suati chuan an thilti an ti zo to wangin kalsana tum ve thung chri line ragu chuan suati chu kalsana phallawa kan ina khani ron kal to a minzui ruani hari telat mai ti chuan anaute ho nena chuan ragu chuan suati chu kaltir lo turin na hrila man turin na tia mundanga hroi turin na tibok chuti line suati chuan ani chu ha beileta atlan chia suati tlan chia chu Lakshmi chuan abana lo chelin misul te chu Lakshmi chuan aron bei phetere tapmi mi mai Lakshmi chuan zamo phel phak khopa sanga ake han kar ta ka chuan misul te chu an thau ta phok mai ni chuti line Rocky le kundan te po chuan ani chuan lo pui ve boka ti chuan ragu phone a anda taruk chu te chu TV lama chuan an play le ta chuan thila mu chuan kundan chu thinarim kheramai chuti taka mi patnor nun rong a han muta ka chuan tha ve mai chu trai na hria a chan po ani chuan India rama chuan mi hausa te chuan man an tok ngai lo ti a hrechianga thil ti sual na setak po ni sela ol samte an chuale thin dan te chu a soi chuk ta piep maya alunga dam thengang lo ani midang te chuan beng dai tum ngial ma sela kundan chu a thinarim tlat mai ti chuan heng na hi ka thok pi shrep lowe tin chu lai tang chuan a chuk tau ta hong mai ni chumin hurei vak lo a chuan dig chuan Lakshmi chu aron bia aron tho ho tre to thu aron sila ma se re lo te a chuan dig chuan Lakshmi chu ron bele in ragu chu a thi thu aron hril ragu chu chera phur be ania anni chuan an tha chatli mai lowa a ser chu hala tan sak zui le tanghal police ho tu pa chuan Lakshmi hena chuan ragu chuan melma anga ema chuwang chuan chumi te chuan an tha ta nia an ngai thu te ha soi ve boka anin le che vela chuan veng tu tam tak nei ma sela chulai hmuna chuan ragu chu hathi miau si chutia ragu hathi to nuwa chuan an office lama sandia le suati chuan Facebook chu han lo en vela chutia Facebook an lo en lai chuan mi pakhat thalak chuan an mi tala de ubika a chan po chu pa bula chuan ama ragu ina I drop an huang ka an mutlata tin chuthil chu an hriat du wangin Lakshmi le anaute ho chuan chu pa omna panta mase wandu thla takin chu pa chu halo boral rengto chu pa chu ama le ma a in ti hluma a chunte po an dil ru lo na hle mai ti chuan chu pa thian pa Vinod chu Lakshmi te chu kom huin ani chuan Vinod chun bazonga ma se ani chu halo om der lo security guard an zo chuan ani chu chuna chuanga ro thule zana chi a chu thin thu halo soya ti chuan zanlama chuan a ina kal zain relta zana chuan alai po aloin on wa mai ti chuan Vinod a in chunga chuan ani chu han luta Vinod chuan wa muwa a mai chu halo troi ti a chan po adam doi ti wanga ni thu Vinod chuna soya amma Facebook a an mi mu pa nen khan Vinod chuan dam doi chu han lo ti thina chu dam doi crocs an ti mai mi ta thlor chi chu rui thei thil ni in a hla em maya an vun chu a troi tamai thina ni adam doi launa te chu han zota ani chuan dam doi launa te chu kawin ani chu anon kalta chuti lai chuan chu dam doi zuar te chu Lakshmi le nau te chuan
an lo man ve le tabok chu dam doi zuar tu pa chu han do pa khoi atanga anei nge ti te han zo chianga ani la chu a in puang du lo ma se nakina chun Lakshmi chuan a fa te chung chang chu soi kopin ti chuan na satakina dok ta a fa ten an hriat chuan an ril ruan na hle dor nei ti a hriat ta ka chuan chu pa po chuin puang ve ta dam doi chu sona hne na tanga ala ka ni thu soi ta sona chu sumdong lian zet mai ani Lakshmi te chu dam doi sumdo angin anin soya sona bura chuan ani man pa chu na hroi ta chu pa po chuan thoi takin ti turan ti ang chu hati zela sona po chuan ani chu haring hel ta hau lo ani ti chuan sumdong ho turin inren na han siam za ta sona chuan midang chu haring mai ngai lo ti te ha soya amero chu an mani ron hroi tu chu amirin takania chu wang chuan sona chuan chu pa na ron hroi wang chawa inren na siam du ani thu soya tin chu ba ka me chiate an ni boka wangin ani chuan aring ve deuh boka tin ni ti chuan sona in atang chuan ani chu han tlan chuk ta chimin hurei wang lo chuan kar dum hi ron tlan lut kar dum atang chuan mi pakhat ron chuka chu junai tani junai chu ama ragu ne na sumdona chungchanga in hial khania Lakshmi chuan thil thlen dan chu an ho tu te hena chuan a hrila sona chu manangai don thu a hril finfiana han nei chu a thato ka ni ti an pu hena chuan Lakshmi chuan a hril boka anaute ho chu police lo thlen ma lo omri turin na cha ani chuan a kal san chuti lain junai chuan sona chu halo machona sumdon na chungchanga chuan ani pani chu anin nial tlat mai junai chuan sona chuan aza tok lo ni na hria junai chu athinarim hleni sona hena chuan puilo chela chu no chu zorna dora khan ila thokrang chu tin a han hau vela chutian hau shrap nuwa chuan junai chu chulai tang chuan chu atuma chuta chemte chu hamuta mase nge thleng zui tai ro mutir kan ni lowa police te po an ro thleng ta ti chuan Lakshmi le naute chu sonai na chuan an ron luta sonai in chung dap phalna han nei to wangin in chunga chuan an lut tlang hal bor mai chutia in chung dap nalama chuan chuata sona lo turang mai chu constable pakhat chuan muin apute ho chu au khoma chutia an mi man tum alo thile ta ka chuan Lakshmi te po chu handil ruwa buai ta hle an hoi a ho mai ni chumi nuwa chuan swati chuan sona laptop chu hala a chunga thilpoi mo te en fiang ei chuan tum Lakshmi chuan sona computer chu a han bel chianga in kung kaina anei puite ho chu chui chho zela tumani a password chu a ma khan sona ina chulu laya muwangin engtintina moharis dik rama chumi nuwa chuan an ho tu pa hna Lakshmi chuan a thil hria jong te chu ha wasila an ho tu pa chuan Lakshmi hna chuan I pol te zinga hian tu emo tak tual thak man omani lo mo imi chuya piang an thi zel mai haloti ma se Lakshmi chuan a pol te jing ni chu mirinom tak tak an ni thu a soivet lata chuba ka Lakshmi chuan chungdam doi crocs an ti mai te chu Ukraine an siam ani thu hasoya Ukraine chuan crocodile ti in an soi thi na ni ome mite thlor chi ni in dam doi hla om takania chu thila chuan sona bu chuan sumdon pui junai chuan ei thu hasoya junai chu Malaysia azin don ti te tharuk chu om don ti te po an ho tu hena chuan a hril vek mai chu tiang thu a soi zo nuwa chuan Lakshmi chuan an pu hena chuan a chui turang ang chu a chui zo to thu le chol adu ve to thu a hrila ma se an pu chuan nang lo chu rin tlak tur dang anom chuang lo nang in junai chu I chuyanga Malaysia chuan inauten en in zin don nia ti in police an ni na nga zin turin a cha ta tuna chuan official in junai chu an zui to don ani ti chuan Lakshmi le naute ho zong chu Malaysia chuan an thleng ta Malaysia chuan India ram tana en thlatu Arjuna chu an han hmuwa midang hmuero chuan Arjun chu an hmel hriat ang poina lang lo ti chuan Arjun chu an zui ta zela nakina chuan Arjuna ina chuan an za chuan in zui ru ta in chuan lu hnuwa chuan Lakshmi chuan an naute ho hena Arjun chu a college kal pui thin ani thu a hrel Arjun chuan reporter don angin junai chu halo zuya a omna te po alo hrechianga anun dan te halo zir chiangin ani chu veng tu tha tak takin an hual reng ti te han ni chu halo hril junai chuan thurwal pui anaya chu Mike ani Mike ti khana mingpum chu Michael ani ti na hani thu soiboka Michael chu Violet Chinese in kara lo piang chuak ania Malaysia chuan misual thil ti thei ber pol ani Malaysia police te po chuan ani chu an man thei lo ti te ha soiboka chumi hnuwa chuan Junai le Mike te chu hanin hmuwa Mike hena chuan Junai chuan
at tho pui pakhat chu amil lo thu lo shrila ma se mai ka wang chau chuan chu pa chu a khoi lo ani ti te ha soi boka an sum don pui pakhat nen chuan anin muthiam vak lo ti po an thu sei dan tangin a hriat mai chumi nuwa chuan Arjun chuan Lakshmi hena chuan Junait chu meeting an nei don thu aron shrila Junait chuan a ma a soi ami huat Ravi nen chuan meeting an nei don alo nia Ravi chuan misual rol pol lian ve tak chu hanai ve boka thilati thei ve tok awangin Junait ne chuan a in milte chim lo ani amero chu han zinga chuan Mike chu lian bera ani chuan an ti boi ngam lo ama point Junait le Ravi de pol te chu an lo in ti boi to a in kan lo tum utut to chumin huwa chuan Junait ta man thei dan tur chu rom han na han siam ta a Junait chuan security guard anga awangin a guard te chu amal mala badun lama kaltura an ti angai don ani badroom an ni ho chu hamalte tein an lo ti hlum hau hawang ti chuan Junait ta intura chuan engemaw han polanga badroom a lo lu vele ani pon man mai don ani ti chuan meeting na tur hmuna chuan an ni po chu han vakal ve ta a chita chuan Junait ta le apol te baka Ravi le pol te chu Maika remru nang chuan in muturin an kal khom ta nakina chuan misual pol pan hi te chu han ron thlenga chuta chuan Junait ta intura Lakshmi nau te chuan thil chu han lo pol ta mase Junait ta phone la tur chuan a thil in tur chu hati botat hau mai ruam man na pani na nga kalangai ta silai chu Rocky le kundan te chu han peta ruam man na masa atlola wangin ani chu pistola an ka emo hangai donani agar then khadan tukdol nuwa chuan Junait chu kan tuma mase Ravi jok chu han kap tatlat mai chulai party na huna chun boina chuk ta Ravi ale pol te chuan Junait ale pol te chu han kap ta ti chuan an tlan cheve ve boka an tlan chian lama chuan Ravi ale Junait chu hanin machona Ravi chuan akap lum trek tia Lakshmi chu haron in rola Junait chu haron chan chuk ta ni Junait chu mun him lama Lakshmi le naute ho chuan an hruai ta chutia ani an hruai nuwa chuan kut kolbun tir turin anaute chuan Lakshmi chu kut kolan pe ma se Lakshmi chuan Junait chu kut kolbun tir talawin akaplum ta mi mai Junait polte aron thlen ta ka wangin Lakshmi le naute ho chu motora chuan rutin an tlan chezuita harewang lo chuan Mike le naute ho pon ron thleng Mike chuan Junait ta ruang chu ayan wangwanga Junait ta thattu chu tunge ni tin mirang te chu zota ani chuan meichi ani thu hano shil cheta chuan Mike chuan Lakshmi chu atha ngai tur thu a soita anaute po man nge ya tumani chu thu chu Arjun Khan lo shria chutia tu hriate Lakshmi hena athil tak nuwa chuan Lakshmi po chu a omanum lo ve dewa anaute chuan Lakshmi chu engwanga Junait chu that tamai nge anian zot ti chuan hun liam to alo langa Lakshmi chu IPS lano pang tak mai ania training angrengin police station pakhat op tirani chu police station a hawain report lai chuan meche pakhat hi hamua chunu poisa chu holdar chuan abata wangin chunu chuan adila police te chu thilti sual thin nia a hriata wangin Lakshmi chuan chu tianga angai tu tur chu ngai ngam lovin chu pa poisa ba chu chunu hena chuna peta holdar chuan chu nula chu nula thata kani thu Lakshmi hena chuna shel zirlain in na thokmek ti te soiboka atuga chuan Lakshmi quartera chu nula chu haron kallea a bad day ani ti a idea ena tang chuna hrethiam ngal mai ti chuan chu nula chuan Lakshmi hena a bad day lom sak angena ti chuan chu mi hnuwa chuan all age home a hian chu nula chuan Lakshmi chu hruaita chu hmuna thok chu ani ve reng boka all age home a chuan Lakshmi birthday chu han lom ta ni chu nula nen chuan a in kong ngai viau maya chu mi hnuwa chuan chu nula pa chu ron kalin anha thona tanga aron hon lo thule abori thu aron rila Lakshmi chu tran pui turin aron nge nani ti chuan Lakshmi chuan akal na turo mang chu ring thiamin home lama chuan chu nula chu hawa zong ta security guard khosa je chu arin helawangin alu druwa Peter pakhat hian ani chu thom din turin alo shel chu Peter te chuan Lakshmi hena chuan mi pathum Junait Raghu le Mike te chuan chu nula chu han pong sula han thazui ta ani ti alo shila Thanan lai lain Lakshmi chu tu emo hian aron chu thu top mai Lakshmi chuan ama chu thu tu chu han enin Mike nge mai kha haloni police ho tu te na Lakshmi chuan thil thlen dan chu shrila ma sen ho tu te chuan Lakshmi thu soi chu han oi lo tlat a chan po chung mi sul da chu mi hausa tak tak ani wangani ma se Lakshmi report chu an bo zui ngai ve tho mai an ho tu pa chuan Lakshmi kal liam nu chuan phone mang le ngala
atuka chuan home lama chuan Lakshmi le police dang te pon ron thleng Lakshmi chuan thlan an leina hmun chu han ko muin ma se thlan chun laia alo ruak reng si amma zana pitar ten mula khan engma alo soi chuak ngam to der si lo ti chuan mi hausa te chuan zelan tang theilo ani ti hrein Lakshmi chuan chu mi hausa pathum a thian nu pawng sual tu te chu tha vek mai chu hatum ta ruap man na siam zui ta ni Ragu Khan me che pakhat manatuma ma se chunu ai chu Lakshmi chuan police officer vanu chu ao tira police officer vanu an kidnap mio wangin Lakshmi chuan Ragu telaka chuan phuba la chho thei ta ni India ma chuan da na ro re lan thina mi hosa te chuan himle hlel mai thina chatiang ani wang chuan Lakshmi chuan a hmel ma te chu ti hlum zel mai chu du ta fin a thatok ane chuan Lakshmi chuan ami bitum te chu a that ta mi zel mai ani ti chuan Ragu pokha tu tha dangma ni lovin Lakshmi tha nge mai chu lo nia Ragu nuwa khan sona ka halo that ta boka chung thu zong chu Lakshmi chuan anaute ho ne na chuan a soi ta vek boka anaute poina thu tu na chuan pongpui hle ni chuan chumi nuwa chuan Mike chuan Aravi kha halo mana junai ta thattu chu ti na zota junai ta thana mo phurlo te hazo boka junai chu Mike chuan a unau pa ni thu soin pubala ngai tur thu a soi boka ni CCTV video te ha muta ka chuan Mike chuan Lakshmi chu a hrechiang ta hle maya hunamo chan liam ta khan Lakshmi chu ani chuan alo chuthu to ni kha anau te chu Lakshmi le anau te ho zong tur chuan a tir chu ta chum maya ma se Arjun te Lakshmi te chuan an omna chu an lo son ta vek boxi Lakshmi le nau te po an omna tharlaman oma chuti line police ho tu pa khan Lakshmi chu haron bia thilthlen danin kimma hriat vek to thu ron soin phuba alak du wanga chung ho chu zong ani zia te haron shrila India rama aron ho the ngal lo ani poin embassy lama lo in report vata in surrender durin Lakshmi chu ron wawani ma se Lakshmi chuan police ho tu pa hena chuan a in pek lo tur thu lo shril chutianga an ho tu tele zelin Lakshmi chu man tuma han ve ta ka chuan a sim card te chu Lakshmi chuan a phoya anau te ho nen chuan police tlan bo hanitani an omna an hriat theina turin an bana chuan chip san vu veka ti chuan phuba an lak theina turin Arjun chuan an ni ho chu hatran puita atuk loka Mike chuan clear car pakhata meeting anei don ti an sherua ti chuan atuka chuan chu clear car lam chu an ni ho chuan an pam ta tram mai nei chu clear car chu halo ruak vek sia ti chuan in sem dar ta chuti in sem dar ta ka chuan Lakshmi nau te chu amaute te chuan an bo ta zeu zewa क्या हुआ मैडम? स्वाति कहाँ गई? टॉकी? Lakshmi nau te ho chu Mike le nau te chuan an lo mana an lo phurbo dai mai lo ni chumi nuwa chuan Lakshmi chu Mike chuan aron bia phuba lak na ta na chung thil chu ti ani thu ron soi boka anau te ho chu ron zong ve to mai turin na ti boka ni Lakshmi ne na chuan Mike chuan anau te me che pa ni chu damdoi manga a Jackson thu a hrila mi pa te po an soi sak hrep thu a hril bok chuta Arjun chuan Lakshmi nau te ho chu an bana chipsan phum mangkhan an location alo zong ve boka Lakshmi chuan Arjun chu bepop zelin anau te ho omna chu ko mu turin naron ngen ma se anau te ho omna chu an signal hadang lam zung maya Arjuna ko mu nalama chuan Lakshmi chu atlan kual zela chuti atlan kual nuwa po chuan Lakshmi chuan anau te chu a mu thei talawani chuti reife mai Lakshmi talbu nuwa chuan Lakshmi chuan a bultan na chu hawa thleng le ta chuta le chu halai tangota levung tharlam taka chuan anau pakhat suati kha hamuta ne ti chuan suati chu akar lama chuan hruain alo veng tu te chu a da traboka suati a mu to nuwa chuan Arjun chuan Sandia omna chu haron hril velea Sandia chu Skywalker hian alo kalmeka a omna chu sang me mele ngal a thok tu te chu la thlatulina han hrila tongla a in hrel hei thei box silo ti chuan Skywalker tang chuan anau pakhat chu Lakshmi chuan han chan chu le thei ta chuti anau te pahni a chan chuan huwa chuan mi sual te chuan ani chu han ron beilea ma se Lakshmi chuan chu mi te po chu ada tha thei zel Lakshmi te chuan mi pa te chu an song le don ta chuti line mi sual te chuan an hnung lama an la ron zui zel box si Lakshmi chuan me che pahni chu aveng him thei don lo nia in rein Arjun chu bia ti chuan Arjun nen chuan in huna tur chu han ruam han ta Arjuna kuta chuan me che pahni te chu Lakshmi chuan da thain anau te pahni Rocky le kundan te chu ha zong don ta ni
an signal atang chuan an om na chu ha chui chu ka chulaya lo om te chu Lakshmi chuan ada tha thei zel anaute pahnih a chan chuan huwa po misual te chu han la om zela Rocky le kun dan te chuan ani chu han chuan pui ve boka wangin Lakshmi chuan Mike chu a khong thu theya ma se thi toy mo hati chu lola thi lovin Mike chuan pistola chuwa Lakshmi dara chu naron kap tare Lakshmi chuan chuata thil phek chu charin chumi mang chuan Mike ang honga tak mai chuan awawoma chulai muna chuan Mike po chu haboral ta Rocky le kun dan te chuan Lakshmi chu an zona ti chuan movie chu lo top tare ketute helawai hian vai film ti zel kan tu manga amero chu channel pani en kolte kani boga wangin a regular tak chuan kati chok thelo mai theya ma seron ti chu zel chu kan tum donia pathian remati chuan